Nam chom pasal cha kap hleya ziak tu nga kalyan pui chiar tu silal ngai zwali bung thum na kap hle chu angoi vungvunga kapu kanu nen kan ni a ani chu ka han kawange min lo ngai twa to lutukang min ngai twa lutukang ti le tlan chu arwala pitar le putar chuan chu rol thar kho sajia chu mak an ti hle a athuam in bel te le an mani mak ti mel zeta a en reng te kha angai na an shelo hle a an zo na la kha achang tamang bok si lo rol thar tlan liam lai chu sang thanga te nu pa chuan an thlir renga akal liam nu chuan sang thanga chuan savom chu a han bel chianga a chek tlak tlaka mihring dam lai thil tia chuan a oi thei bau lo sang anu hei chen hi kan lo dam ve to a khatiang reng renga mihring chakle che rang kha kala mungai me lo mai inun na ron chan tu rol thar kha mihring pa ngai ni pon ka shelo aron let le to in ka ring lo ani ka fa pa tharau kha aron let le ani mai lo mo aron ti chuak phong maya ni e pasal chapa ngai tak tan po ka phle che dan kha chu alutuk ve em bokani sang thanga te nu pa hian an fa pa chu kumkal ta mai khan an lo chan to a an fa pa chu zo pui kho in nga na pasal chani in athi dan ero anu le paril ru adam thei mol lo an fa pa chu I chik na awanga tha ani chu an ring het bura ma se gutman a omlo awang le mi tha chung kwa an ni ve lo awangin engma ti thei an nei lo kha ani a soiveli phei hi chuan a fa pathi na chu atwar hle a khama chi swal anga an soi chu apom hian apom lo bur ani top mai a pasal thu soi chu lo ngai thu tak manin thi na lakata a fa pa chuan aron chan him ni nge ya ngain amit tui chu alo sur le zung zung to a ma se an soi mek rol thar chu an fa patharau chu ani lo a chan po an nu pa ina an thil va mu chuan ati chiang em ani rol thar bula chuan tling pakhat a mel that le chat po sha chan thei lo khop a mai mang nyai la valai tak mai bor thor zet chu alo ding ve a soiveli chaplai po abang chiang kher mai oi karei chemte engti ziange ni ngai engboy na nge inchunga hian thleng ta le ngur sangi chu pitar biak na shelo ang mai chuan ngoi renga kapi ani hi kanu chu ania ngur sangi ani e ka hle chuan alo ti thuaya ngur sangi lung chha chu haron in ni ta fai faya a chan po chu pitarin chemte tia han ko khan thil sha chwa aneya a thil sha chwa chu anu ro sang puin dwa taka alo ko dan chin nge in chu pitar chuan aron ko tlatani sang thanga te nu pa chuan chumi te thil ton chu shelo ma se hun har sa tak an tok nge ani ti an she thiam ngala ngur sangi lama chuan ron tlanin chemte engthil nge inchunga thleng ngur sangi chu in sum zo talo pitar chu kwa in a chapta hom hom maya soiveli po chuan chu mei che khongai thak tak chu lo ko ave in athiam ang tok chuan alo hne mol mola sang thanga chuan e khai tiro u tham lama I phei ti ang u khai voin kan thil mu le sha chu thil mak danglam tak zong ani nge ye ifa pa hian savom la ka tangin kanupui a chan chuaka chu po feile chem mang chawin savom chu ama chonani ka fa pa min kal santa tharau ni hiala kalo ngaya ma se chu ka be se na chu ifa paron let le hian ati tham dal ta si ani hi khaile taite ka silai hi ron wan ro le hlado han cham nan ro khai aron ti dadap dapa chu vele ngur sangi chuan kapu ka fa pa khan I soi hlado chu a shelawang silai po kha avoi khat mu na ani a ati ai chu ti sak mai ro sang thanga te nu pa chuan chu thu an han sha chumak an ti kher mai an han in en ang he ho a chuta sang thanga chuan animo taite hei hi pasal chatin sa kan tha hladau kan cham dan chu ani e hei hi savom ani a asa azirin hladau cham dan po adang vekani khai o keiman savom hladau chu kan chamange ati a hladau chu an cham wang wanga silai chu chunglama chuan lek chawin a han kap puak ta dur dur maya
kap hle chuan chu thil chu hmu nom ati in silai han puak dura chuan alo khivar vara sang thanga te nu pa chuan chu mi te nu fa hne na tang chuan zo na an nga hle a ma se tun tut tut ta zo vek ero an tum lova thil tam tak ero sha chak em an nga hle ani kapu engwangin nge khatia ti kha angaya satam tak ka that to a engama ka tingai si lova taite tuna chuan ni ri lave kanlal chulal fel tak ani a engkim ila she chhozel don lom shanganu in pani khan kham lama lova phei to u taite tanu fa hi anril cham lu tuk to ang a han ti chuan ole chemte engthil nge ifun chawa kaloken pui ve ang che tham lama chuan ni lova phei ma sapawang miang a han ti zom zata ngur sang hi le soi veli kalyam hnu chuan taite sa chui han chanang miang puttokin kan hlai thla anga thlama kan thiar phei zel don ania ilo kalna ahla in I chaw om si a tikhan lo om ha damla keiman kan hlai thla zung zung ange o a han ti chuan kap hle chuan kapu ka chaw lo ve nangin silai le thil dang hi lo kengla hei hi chu keiman ka ron pu mayang a shan shana thiar kha abwai thak mai mayani aron ti a nilove taite mania zo chi ani leinem tia soi lai mek chuan kap hle chuan savom chu achoi lopa lungpui chunga chuan ngat dopin hetianga ri thi chu kapu fawalom ti in savom sum nga vel tur chu aputanol maya anu te kalyam na lama chuan akal tanal nala sang thanga chu ka hau maya mu thiang lo mu ang mai chuan ameng phar on mai ani chu nau chu zo pui khwa a in beng bel don ani ngai chuan zirtur tam takla nein a hria a afapa chu mi te I sik na awangin alo chan to a khatiang thil kha kap hle chunga chuan a thleng ve lawang ti soi thei ani tat lo arit puzok chu a dor dor angai zok zoma ani chumini chuan sang thanga te ri vela chuan fe an om lova thok thei chung kwa an ni hlom boka nu pui an zo vek to hloma sang thanga te ero choma chan ve lek tho tur an la nei chu tho zo tur ra fe an ni a an be sei ai ma ma a chuan an zo ta renga chumi an hlo tho zo soi ve li tui han choi mai tum chuan be sei lo lutuk thil atong zui ta kha ani a kap hle chuan asaput chu tham lu kalai taka chuan a ngata rit hanti mel apulova athokla adang lam heklo sang thanga chuan aril ru chuan ngoi takro nang hi khwa nu vo bik iningat mai engtin ron la thang lian zel takang chemo atirau rawa soiveli chuan bai chu achuang sok soka kap hle chu wawlama shuila tur chuan achuak zuya ngur sang hi chuan sai lo lal fanu ani thu ti chau lo chu engkim asoi ta feka chu thu asoi lai chuan ngur sang hi chu arum le hak china vandum pol rai chu athira amit tui chu dan rual lavin aron luang chuak boka soiveli le apasal sang thanga po chu athu soi lai chuan an lo thodep depa nu mangai na chu alo lang le chin soiveli chuan ngur sang thil ton chu rap thak ati kher mai mitui tla zoi zoi chuan alo ngai tha a tun ang chen chen an dam thei chu oi har sa an ti zo khialani chemte itor na chu anasa hle mai mo shiom intuar na sa tok to e ke hi sang thanga kani a ani hi kanu pui soiveli ani hi kan khwa in om du ani phot chuan kan lal hne na engkim ka soi sak don cheu ania kan nu pa chau hi kan ni to a kan hne na in cheng du ani phei chuan alom om hlei hlei ani maya ma se chu in du thanna ani e aron ti ta char chara kapu in lalin khwa a kan chen ve min phal saka nangnin in bula chen ve min phal sak ani bok chuan chu thuka kan nu fatan thulom om chu a om thei to lawang ma se in mu ang hian engma kan nei lawa pek thei cheula kan nei heklo in boin na thlen tu mai kan ni ang ti ka hlawani alo ti chuai haya ngur sangi thinlung ero lom na in akhata sang thanga te nu pa chu a mu phat atang chuan angai na ta ema mai maya chutiang soyangai lo a om kan eiza anga khwanun ril trama kan thi te chu aphal bik nang khwanu chuan kan khwar zia sha in fanuthar le tu pathar min pe ani
tuna chuan thamawng takin om tor u lal hne na ero soidan kan thiam angai deuh dawn ani sang thanga chuan a ron ti a soiveli po chuan chemte kanu kapa ti in min ko theyang tiro tu man an ti na cheu hi kan phal ngai dawn lo ani a ron ti ve boka voi khatma la in hungai hau lo te chu an in ngai na ngal em ngur sangi pon chu tiang tak ka hmangai tu te nu pa chu nu le pa tak tak angin angaya kanu kapa ti in a ko ta reng bok ani chhun cho te an fak nu chuan kholam pan tur chuan an in buat saya kap hle chu phur hle a an sa phur tur an in sem chu kap hle chuan midang phur tur om manglo chuan a kot na la a kal tanal na la pusang thangan chok then deuh atum la chuan adang phur tura tam kha hei hi chu ke man ka zove atimaya han chau mel a mela mu tu reng reng om si lo sang thanga chuan ka phle chu alom em a mi chakle pasal thangai sang mi ani boka anung lama chuan alo khivur vura sang thanga hi a hun lai pasal thave tak ani a afapa sang vela po nau pangte in zo pui kho in nga na ron ni thei kha ani tlatani ma se chu afapa ngei po chuan ka phle chu aphok zo lo hle in asia ani anti titui talanga lungdo an thlen lai po an shelo thel chu ani heta hian I thu thandai phot te ang u taite achu I chakhle mai arit phur lo jok pon kan dor dor ingai reng mai ania khochung kan lu do na chuan in phur sem dia dia tila chuti lo zongin nula ten mu nom an tilu tukang chati ka hlau deuh tlat aron ti chu an nui pui dam dama ma se sang thanga hian kap hle chu an khomi ten tunge ani a engtianga chaknge ani ti chu an shiat adu lo wang ani kot chwa an thlen chuan an saphur chu an ngata khaile savom sum nga lai kan hona ngoi renga lu zong adik lave taite hladau I han cham le ang miang pasal tha chu sa an ka in ngoi rengin an lut ngai lo mi ui kom tak muingi lan om ngai lo ti hi I shereng ang che a han ti chuan kap le chu alo bu ngau ngawa ngur sangi chu alunga leng kher mai savom lu chunga ake chu a han ngat rapa silai chu walam hoi zonga tin wang pa chuan hladau chu a han cham ta wanga ti chuan silai chu a han ka puak le ta dura silai ri are rual chuan kot chwalam panaron jat phei nak ri chu an che ta ngala kot chwalam bo ruak chu tiang chu ani mek lai chuan zo puilal ina ve thung chuan lal le khon bol upa te chuan tlai lam chu an lo khul ve meka an lem hnem tlang deuh ni turani an ti thom po lal in twal zol atang chuan ngai thak anwam tok vel viau ani chutia an lo rik lai chuan kot chwa lama hlado cham thom an sia chuan an ti tui lai chu ron pot chatin khonbol upa rum vunga pa vungloi chuan e khai savom hlado zuk ni renga kan pasal thajinga tu ber chu han ni mo aron ti chuan khonbol upa pakhat chuan vunga pa ifapa kha aram chuak ani lom ni ani hi alo ni le mi alo mo ti avungloi ava mel deuh ha chung chuan avati a ka fapa chu tuk in khan a thian te nen khau pui ngo pui lam an pana nak thai lama ron let le an tum chau ni in ka sia atu tak chu han ni mo savom hlado cham thom kan sia lo na po arei to hle mai han ti pa chuan vaibel chu han pak khutal tala hetia kan lo rin soi vak angai hleinem tlang au pa nangal chaka tunge kan hlado cham tu chu zuk she to khai tialal do kulan a soi zo rual chuan tlang au pa luai thanga chu lal ina chang chuan a chuak zui ngal zata do kula khwa hi khamin a choi khwa ani a bu le bala po zuwa in za angai chin boka hop khop thar lo hi an om ngai meu lo an tuitlan a chaboka ami cheng te po an che sel viau mai a khota na thing ser sat ngam tlang wa za ni chuang ma om na chu lal tan chuan a thamuan thlak hle ta ve ang nau pangkot chwala maron tle phei dul te chu an ding kim ki chai hloma an mel shiat ngai lo mi laka chuan an huang taw ngam vak lo ni turani ka phleala chuan chung nau pang ho che vel chu lo thlirin alo ka ho ve boxi khaile
salu chu tunge ron zon don se u pusang thangan aron ti ta ka chuan naupang ho po phur takin salu zon masatu ni in chu chuan an phi ta sanga ka phle chuan mu nom mati in ahlim kher mai ma se thil shelo lutuk le bangbo lutuk angalan ero atum haulo zanje ai hun ma kho en lai kho chung lut an ni boka mi te chuan ka phle te nu fa chu an lo mudu hle a kot lai mi panau pang koi nok lai te mei chenau pang in koi ba te nula le tlangwal chen khatin twal zora thing an lo ekte chu an mu phei zela ka phle tan engkim mai chu mu nom atlinga chung thil chu zo pui kholal in an om ve a phal sak ani ngai chuan ala ti ve tur ani ti po a hailo ahlim ve em mai ani in an thlen chuan chen om khoveng te po chuan chutia chen om a thom om ta chiam chu engthil nge ani fia turin pusang thanga te in lam chu an ron pan khom hloma ngur sang e chuan a thiam dan angin khosak su arel zui ngal mola soivelin in leng te lo chonin ka phle te pu tu ero chuan sa chu an chan ngal sok soka naupang rual chuan ka phle chu an hmudu hle a chu thil chu ka phle nge pon a hmu mai bik lo a thiam ang tok chuan a han chon chai ve a naupang ho chuan reilo te a mi khwal tlangwal chu an ngai na ngal ta thuaya naupang salu zon ho chu sa an han sem dia ta chu thil chu ka phle chuan nuam alo ti hle a an inaron chuang kai te po kudra ka hong tu ma an om lo ani lal ina po tlang au pa thu sha chu lo soi zuin upamin loi thanga chuan savom chu shanga pa ka nge ani don chu an mi khwal ron shwai te chu khoi lama changa local nge an ni iron sha si lova lal de na thuron thlen hun an thuron thlen hun kan lo nga mai angai don avani mel ve a han ti supa upadeng zi ka chu lo chong chuak ve in shanga pa chuan khoi lam mi khwal nge aron ho pui chuni don tak le an lam hnai ron zin te po an ni mai theya sin ti in upamin loi thanga thu soi chu lo tui ni ve le a chutia eng emo soi an lo ri clear lai chuan an pasal thafam ta shang ve la pa shang thanga chu sakhai chung chuan lal in chu aron lut ve ta hlol maya e khai shang pa la ni rengin lo thulu dro khai kha khoi lam sang nge iron khai chiama ti in lal do kula chuan engma shelo ang mai chuan alo ti ve lo ma lal upamin darzi ka chulo chong chhak ve fatin shang pa te zong kan pasal chatam takhi chuan an la thluk nang mole savom la do cham thom kha kan lo shia a khoya chuan nge inzuk in ton reng chu ni le alo ti ve chara shang thanga chuan thutmun chu a han rem te a chemte ipu shang a saron ken hiron lata che a cholte a hal to ang in tur kha ron thit sak to khai lal do kola chuan a fanu hne na chuan alo ti ve boka khai a hetaron kai to hi chuan kan ha te po dam song zel mai lalpa enge idu sakna a kalome ka savom hla do cham thom chuan kan lal le upa te beng averang ti ngai na reng ka she hlei nem han ti char pa a savom aton na mun chu shilin ka phle tha ani thu ero asoitel lawani pusang thanga chuan atu pathar ma khwa angai awang chuan dot chu avoi khatdan asoita ani ti chuan ami khwalte ne na anin ton dan le zo pui khwa aron pem tuma ron kal an ni thu chu lal le upa te hne na chuan asoita nga la chumi a han soi zo rwal chuan lal upamin darzi ka chulo chong chhuak vatin e khai tlema kan khonu fel le chuan om kan lo chan che pani chumole i thleng phei man lawang ti po a hlo om hle mai i va that man sham chu alom om tak zet ani chu alo ti thwaya chuta lal do kula chuan a o chu ron thian kharin kan savom chu awa huai sarve re uve mole nun na kan chan lo chu alom ome kan thu danga lai chuan kan mi khwal te chu tu khwa atanga local nge an ni reng le chutia ron pem hial te an tum chuan chan thatak ane yang mo aron ti a upa te chu an lo ngoi chapa pusang thanga chan na chu an lo ngak chap mai
ti chuan ngur sangin sang thanga te nu pabula ashil ang chuan lal le upa te hne na chuan asoi chhong veli a ram hnuai rei tak an khosa ti chau lo chu lal upamin sang do la chu alo sek tlak tlaka sang pa ani theido nem ni chu isoi lal ngur lia na khwa chu heta tang hian ni som chuang zet kal ani asin an lal chu lal nun rong tak ani ti chu ka shenge mai ma se hilai thleng an ron kal chu ka she thiam lo hle mai a ron ti chuan lal le upa te beng a ver hle a upa chen khathi chuan sai lo lal ngur lia na chu khwal thu thanga tang chuan a ming chu an lo she ve to chin nge mai ama ero chu lal nun rong tak ani thu an shelawa a khwa chu khoi la ma nge a oma engtiang hla nge ani sia abar an lo om hau lo lal do kula ngei po hian ngur lia na chu lal ro pui tak ani thu bak engma alo shengai lo ani kan upasiat ang phei chu ka she ve lem hlei lo I han soi ta ka chuan ka mi khwal te thu soi chu adik nge ani don chu ka siat ve thei china chuan ngur lia na chu lal ro pui ti a soi chin kha ani nge maya ma se kan upa pon thil tam tak lo siat chu ine ani hmel hle mai chulai hmuna tanga local ngei chu kan ni an ti alom helai hmun ron pan tum chia an ni lova kong laka an ron bo chia min zan tam tak an ron thang ani ome a ron ti chuan lal do kula chuan kan upa te enge kan ngai dan le upa do la soi hmanga chang chuan chung mi te nu fa te chuan thudik an soi ngei ni inalang min mang angin kan khwa an ron pan ani a khwa a om a rem lo na tur a om lem do nem ni an ma ni po chu jing khowar huna kan lo mu ve reng tu e chutia in hne na chen ve phal sak tak tak te ani ngai chuan alom om hlei ani maya fanu le tu pa inei ani le mai do na aron ti ta a upa tit po chuan an lalpa ngai dan chu an lo chom pui ve hle a ngur sangi te nu fa dam taka helai mun an ron thleng thei ero mak an ti hle ani tok fang eng emo an soi hnu chuan sang thanga po in lama chuan alet ve le ta a jing khwa alo var chuan ngur sangi te nu fa po lal in lampan chuan an kal ta vata lal upamin sang do la po lal ina chuan alo om ve boka zan lama an thu soi khan abeng aver hle ni tur ani lal in lama chuan ngur sangi te nu fakam liam chang turin alo thu ve kheu mai lalpa do kula chuan eng emu chu alo zota sang do la po chuan ngur lia na khwa chu alo shat ve thu le a fanu chunga a che du dan an soi a shat te chu alo soi chuak ve a chuta ngur sangi chuan kapu I soi lal fanu chu ka sha e namchom tlangwal angai zona wanga kha thil khalo thleng ani a ami pachung te thlengin kan lal khan a that vekasin aron ti chuai raya chu ngur sangin a soi lai chuan a khur dera chu thil thleng awanga namchom an lalin a hmu sit awangin khwa chu chwa san lo theilo an ni thu te chu a soi boka ka play pa chanchin ero a soi tam lo a boral to thu chia a soi ani sang do la chuan ngur sangi chu a en wanga chemte ituar na sa hle maimo in lal fanu chanchin kha kalo ral shat mai maya ni a atak ngei alo ni chu khwanun in chunga za anga ya helai hmun in ron thleng thei hi kalom pui hle mai cheu aron ti ta chara lalnu le afa te pon ngur sangi thu soi chu an lo ngai thave khiawa chu mi te nu fa chu an lo khongai ve hle ani ti chuan lal do kula chuan ole tu na chuan he khwa a hian kan lo lo ma cheu tu na chuan in buaina chu kan buaina ani a tu manan ti na cheu karem ti to lo nang ni po khwa le tuitan mi chen fak om tak ni zel ro u har sat na in ne ani chuan soi she su ula pushang ate nu pabula chen in tum hi in du thanna ni ngei tu ra ka nga ya anni nu pa khumi fel tak an ni a du po in thlang swalin ka ring lawani ti aron soin tuk chuan ei tur chuan an in thla zui tari a